Seluphan, Pasaltha Dovela Bunglina ziaktu Tlanhlua Khiangte chhiar leh nghal ang aw. Hun leh ni a liam a, Dovela te pawn hmalam pan ve zelin Dovela chuan an fei neih chhun chu thingtuai hmangin khaw nuam chauh khaw nuam tawk chauh tura a han ruahman chinah phei chuan a hmang thiam hle tawh a, sakhi ram tla lai pawh a khawh fuh chat chat thei tawh a ni. Tih fuh loh ngial ngial erawh an zin an zirna lamah chuan an ngah em em a, amaherawh chu silai an neih loh avangin fei khawh chuan thiam bel hle a ngai a ni tih an hria a. An hun tam zawk chu ei tur zawn nan leh nunchan zir nan an hmang ral hi ni ber a, Fei khawh pawh an thiam chakin hma an sawn zawt zawt a ni. Savawm laka hliampui an tawrh zan a, Savawm laka hliampui an tawrh zan a rawn riahpuitu Sapui erawh kha chu reh ta vung vung mai a, an chet tlatna mual erawh chu a la thuhmun tih erawh a hnu hma atang chuan an hre thei a, an kiang velah chuan a la khawsa ve reng niin a lang. Mahse hmuh turin a inlar ngai ta mang lo va, khatia meite'n han chhem tak chinah phei kha chuan meilum chu a ngaina vak lo nge ni, puk chhung chu a rawn lut leh ta reng reng lo va. Hringmi leh ramsa te hi zawng kan ei duh zawng leh kan nunphung hi inthlau lu lai deuh a, cheng ho reng tura duan kan ni lo pawh nia nge. Mahse an kiang vel a, a awm ve reng avang chuan an thlamuanpui ru phian tho a. Chutia nun chan zir reng reng a hun an hman lai chuan nikhat an han tei chhuak leh chuan beisei loh tawp mai thil an tawng ta tlat. Thangzinga chu thing lam ti mi tih takah an chenna puk atanga dam her lam kham hrul deuha thei raih lo vai turin a kal a, Dovela erawh chuan sahnu chhuiin sanghal ram tla lai khawh fuh ngei tumin a fei nen chuan a tei thauh thauh thung a, Ngaw hnai ni nang, ngaw hnuai hnah thel chungah pawh chuan thawm chhuah mang lovin a put zung zung thei tawh a ni. Thing lera Thangzinga ban kual zai zai lai chuan hla deuh taka silai puak ri dawt ri hi hre ta a, se chaih rual lek a nih laia an khawruntute silai puak ri bak kha silai ri a hriat chhunzawm tak miah lo avang ni maw? A ti ril a, a rawn fan dana chu dang zar mai hian a hria a. Silai puah dawt dawt rual a, a nu eu awrh lai leh tlan tura a nu in a han vin that that lai thawm te khan a beng chu rawn luh leh nghalin a nu leh pa te ruang an va hmuh lai hun te chu nimin a thleng ang mai hian a rawn thar nghal uar uar mai bawk a, silai puak ri chuan a thau ah manin a haw em em ringawt mai a ni. Chutia beng bengchhi chunga a han ngawih vang vang lai chuan a rikna hnai vaiah tho chuan silai ri bawk chu rawn chhuak lehin a awmna atang chuan lo fing li vel zet niin a hria a. Mahse chutia an chenna ram chhung rawn dai lut tute chu finfiah ngei a tum ta a ni. A u tuanna mual lam chu han en lehin an inkar chu a hla deuh tawh a, thawm ri va reng reng a awm lo. A u chuan lo hre ve tak ang maw? Ti chung reng siin fimkhur takin silai puahna lam chu pan ta a, chu ngaw thelh ruih mai leh mual inpharh cham dur mai te chu a kum tela an lo tal tawhna thin a ni bawk a, a tan chuan tual char a tlan nen danglamna teh chiam a awm lo. Kar lovah silai ri lo chhuahna lai vel chu a thleng ta mai reng a, a dinna kianga thingkung pakhatah chuan han lawnin a mit leh beng chu ngun zet mai hian a chhi a, A chempui chu hum ve bawkin sapui ko ham zet maiin a sa seh tur a chang ang deuh hian thing zarah chuan che miah lo mai hian a thu vang mai a. Nakin deuhah chuan mihring tawng thawm chu a hre ta. A awmna atanga tlang dung ep lamah hian inbe thawm hi awmin an thusawi erawh chiang tak chuan a hre phak lo va. Ngawpui thing lian pui pui ding ngir khup mai chu hmang tangkaiin le chhuk tawh lo hian a hnaih deuh thing zarah chuan a pakai phei zung zung mai a, hauhuk mual liam ang chauh a ni. Tawng ri lo chhuahna chu inchhung dung chen lekin a hnaih ta tihah chuan an tawng pawh hrefiah thei ta. Mi pathum vel hian eng sa emaw chu an kap ni ngei in a lang a, an zinga pakhat chuan, Helai ngaw hi kan lo dai dar har a ni. Sa hi a tam hmel riau mai a, Thangchhuana daih law law kah tum teh ang tia a han nuih zui hak hak lai chuan pakhat chuan min lo ti ral khel tu ber la kan kan dah tha tawh a, hei sa lah min hnutchhiah teuh mai bawk si, vanneihna hmahruai a nih dawn hi a han ti ri chuan Thangzinga beng chu luh zar mai, tunge an tana hnawksak an dah that chu ni ta ang, a u khan tawhsual a tawk ta tihna em niang le? Sanghal hnu chhuia liam ta u chu a ngaihtuah hnuhnawh hle mai a, a thinlunga zawhna awm chu fiah vat a tul tih hriaiin thingzar danga pakai zel chung chuan a hnaih ta hret hret a. Kawr kam hmun zawl lai deuhah chuan mi pali lai mai hian sanghal sa hi lo chan mawlh mawlhin anmahni tawkah chuan lo vir buai ve hle hlawm a. Thangzinga chu ngaihthat lohna hian rawn tuam nawn leh nghalin sanghal ramtla pel tura chhuak a u mawlh chuan a ngaihtuahna chu luh a, chung mite titi atang chuan an sachan chu an ka ni lo tih la lang reng leh nghal. Engtin nge tih tak ang le? An hmuh a, han inlan ngawt mai chu. A fuiin a hre lo va, an lo kap ngei duin a ring bawk si. A theih ang ang chuan chung ho awmna kiang vel chu han thli thlai kualin zawn buik pawh nei chuang lo hian a han en kual zung zung a, thingzar lama che tla a ni bawk a. Chung pasal tha te chuan a thawm chu an hre miah lo a nih hmel. An sachan lai ngawt mai chu buaipuiin an ri lar lar reng a. Chutia a han bih kualna lamah chuan a beisei loh tak mai hmuh a nei ta tlat. A thil hmuh avanga a thinrim lutuk chu a inseh ruh nghal fan fan a, indona muala mi nunrawng tak te thawm leh che vel a hmuh hnua a mihring hmuh leh hmasak ber te pawh chu zah ngaihna nei lo mahni chiah in ngaihtuah mihring tho an lo ni. A thinrimna beng daih tum chuan a awmna thingkung ngheng chuan thawk a han la vang vang a, a chempui lian vak lo hum ngheh sauh pah hian a han phun sap a, In thil tih rah chu in seng khawp ang, he ngaw atang hian damin ka chhuah tir hauh lovang che u, tih sup pah chuan Chung sachan mek ho pawmchilh tum chuan hnaih chho ta hriau hriau a, Dovela pawh chuan a sanghal hnuchhui lai chu fimkhur taka chhuiin a hnaih sawt viau tawh. Silai kawng keng zawk se chu kap tawh ngei in a rinawm. Mahse, a hmanraw neih chhun fei hmanga khawh tur chuan a buaithlak viau mai a. Tlangdung her liamin kawrkam dum hmuna sanghal tla sanghal tla lut mek chu veh thauh thauh a, Ngalbuala awm lai ngei chuan khawh tum a, insiam rem hret hretin bual atanga sanghal rawn chhuak leh chiah chu hlam ruk vela hla atang chuan a khawh ta zawt mai. Hun rei taka ta tawh fei khawh zir a, Ni vawih, ni tam, lo hmang liam tawh a nihna chu. Nghalbual atanga rawn tho chhuak chiah chu sanghal tuai tan chuan vanduaina a ni ta. A hrei bat a, fei ki bar hrawl zet mai rawn inkhawh lut zawk chu han tlanpui chi aw zawng a ni ta lo. Chu fei chuan a a ham hawng hawk khawpin a chuapa thil tlang ngur mai si a, a bual chhungah ngei mai chuan sir tlukin a taksa han phu aih aih te chuan kawngro a su phak tawh lo. Dovela pawh chuan rang taka rawn hnaih chilh nghalin chu sanghal nghawng rah beh pah a A feiki bar chu han phih chhuak hrawih maiin Panaran aia chak leh thahrui ngah a nih zia chu a lang chiang zel a. Chutih lai tak chuan ral hla deuh taka silai puak ri ni awm tak a hriat chu a ngaihven nghal lo thei lo. A bengchhe ri nih te chu ring rum rum zawk a, Sakhi ramtla pahnih lai chu fei hmang hian a lo khawhhlum tawh a. Sanghal erawh chu tun hi a vawikhat khawhhlumna a ni thung. A lawm pawh a lawm ve hle a ni. Chu sanghal chu sum nga. thet thet chauh mai a ni bawk a. Tlangdung hmun rem china dah chhoh tum chuan a pu ta a. Chulai tlangdung a han chuang chhuak chiah tihah chuan silai ri bawk chu hre leh ta. A sanghal put lai chu nghatin a beng a han dawh vang vang a, mahse thawm dang engmah hre zui ta lo. A ngaih erawh chu a tha lo viau thung a. Eng emaw ti tak hian hlauhthawnna chuan a tham deuh tlat a ni. A rang thei ang ber a puk thlen chho a, a nau thang zinga nena chu silai ri chu zuk chian leh ngei tumin a inpu leh ta a. Thangzinga chuan Theilawhna na na chu a awlsam thin em avangin puk kiang vela lo awm daih tawh a ring a ni. Mahse an awmna puk a han thlen chuan a nau thawm leh hmel reng reng a hmu lo va, puk chhungte han bih thuak thuak hnuah pawh chuan zing lama an chhuahsan ang ang chuan a lo la awm a. Thangzinga chu a lo la let miah lo tih a hre ta. Silai puak ri a hriatna kha a nau kalna lam nen chuan a inhnaih lutuk lo, mahse a awm chu nuam thei ta hauh lo mai a. A kum tel teh meuh an khawsak tawhna chulai ngawah chuan mihring thawm dang leh hnu hma a awm awm hi la hre ngai miah lo. Chutih laia silai tum hnih ngawt mai a han puak ta chu ngaihthat ngawt na chi pawh ni lo bawk a ni. A sanghal khawhthluk pawh chu chanzai pawh rel theiin a awm lo va, Thangzinga nen an inthenna mual lamah chuan kalin a theirah lawh thinna kham ko hrul lamah chuan an chhuk a, a han ding vang vang a, hmun thenkhat lai sava lo chiar nak nak bak chu thawm dang hriat a nei lo. Thangzinga thing theih zia a hriatin thing a che sual turah chuan a dah lo hrim hrim a. Eng thil emaw tawh sual a tawk nge mawni dawn ni aw tih chu hlauhthawnna a ni a, eng emaw tiin tawh sual a tawk a ni ring nghelh tulh tulh tawh a ni. Leiah chuan a nau hnu hma awm chu han bih kual ngial thin a, han chhui zui theih tur hnu hma la hmu bawk si lo. Chutih laiin khua lah chu tlai tulh tulh leh nghal. Ni dang ang chu ni se, Thangzinga lo let leh chu hun tawh tlat a ni. Dovela chuan thil ni thei awm ang hrang hrang chu han ngaihtuah kual a, silai puak ri kha a nau hian a lo hre ve ang a, fiah tumin a pan ta nih chu ring ta ber a. Ani pawh chuan silai ri lo chhuahna lam nia hriat chu a pan ta tawp mai a ni. Ni lah chu liam dawn suar suar tawh a, ngaw hnuaiah phei chuan a thim ruih tawh. Dovela te ang tan lo chuan khaw hmu a tawi hle tawh ang. Mual eng emaw zat a inban liam hnuah phei chuan chung khaw thim mek te chuan a chet an ti bahlah ve ta a, Dovela chu thawm ngaithla chuan a han ding ngawi leh vang vang a, ngaw hnuai sava zan riak tur thawm chauh chu a hriat theih chhun a ni. A ngaihtuahna chu han phir leh deuhin Thangzinga chu puk lamah a lo awm reng tawh zawk te chuan a han ring deuh a, Khawthim hnu pawh a u hmel a hmu lo a nih chuan a lo tal buai hle dawn a ni. Chutia thawm ri va dang awm ta si lo chu khua thim zui mai ta bawk nen puk lamah bawk chuan a let leh ta a, tual zawl ang maia lo hriat bel ram a ni bawk a, kar lovah chuan puk thlang lawk chu thleng leh ta a, puk lam a han hawi chho chu a ngaih hi a tha thei tawh thlawt lo. A nau chuan meite chhem engin a lo nghah reng tawh a rin laiin a lo la thim thiap mai a, hmanhmawh zeta puk tuala han chuan chhuah pawh chuan a hlauhthawn ruk ang chiah a ni. Ama hnu hma bak hnu hma thar engmah la awm chuang lo. Chutah zet chuan do vel a mang anna chuan a vawr tawp a thleng ta. Puk kovah chuan han ding remin chulai ngawpui khawk rum rum khawp chuan a nau chu han au ta nghek nghek mai a. A hmelah pawh chi ai ve hle a ni tih a hriat a. Ni dangah pawh an kal hrang fo thin a, mahse khawthim hmain an kir leh mai thin kha a ni si a. Hriat thiam har ngawt ang. A aw thang khawk raih raih ri a han zam ral meuh chuan meichher tur siam nghalin a zan a zanin a nau zawng tur chuan a inbuatsaih zui ta sawk sawk a. Khatia sanghal chan mawlh mawlh mi pala pali lai mai pawmchilh tuma Thangzinga chho ta kha a thinrim chu a insum zo ngang lo a ni. Chung mite chuan an unau nunna chhansaktu Sapui ngei mai kha an lo kap a, a saseh chhuh an tumna lamah an intawng ni ngeiin a lang. Thingkung atang chuan chhukin an sa channa kianga a va lang hlawl mai chu an hawi phawk hlawm ngang mai a, tleirawl chhuak zawt hmel pu hmel fai vang mai leh sam thlah hnuang mai chu lo en thapin a puan ven lah chu savawm vun mai ni hian a lang a, chutiang ramhnuai pilril lutuka awm ni si chempui lian vak lo. A hum erawh chu inhmeh lo hle hian an hre lawi a, a mitmeng fim kak mai chuan chung mite chu a han en kual a, a hawi her atang chuan a inring tawk hle tih erawh a hmuh theih a, chutah zawi fiah kak mai hian khulaia sapui khu tu tihhlum nge a han ti tawng mai chu chung pasal tha te chuan han chhan mai ngaihna an hre lo. Chu tlangval mak danglam tak maiin fiahfai zet maia rawn bia chu awih har an ti zawk a ni. An zingan hotupa ni awm tak chuan lo chhangin, Eh, tawngkam mawi pawh i hre lo a niang maw? Aia upa te zahna i tlachham deuh a nih kha. A tu nge maw i nih reng reng chu le? tiin an lo zawt ve thung a. Midang ho pawh chuan an thil tih lai dah meuh chuan lo enin an silai chuan hnaih ru hret hret hlawm a. Thangzinga chuan khulaia in tih hlum tak Sapui khuan in pawi enge sawi tih ka zawt cheu a nih chu. Engvanga ti hlum nge in nih? A han tih nawn leh ngat takah chuan a awki chu sang chuang hauh lo mah se. A tawng riah chuan hlauhawm a inphum ru tlat tawh a ni. A hma lo chhangtu bawk chuan keima thah a nih kha. Kan lo thah khalh che chu i la na deuh a nih leh a ruang khu zuk hlawm la ti nia. Eng atan kan ti lah a ni lo. Nge ni a, a saseh hlum sa hi i duh ve tihna em ni? A engamah hmaa i rawn thinrim ngawt mai chu le tiin a silai tun chu a han ban nghal chat a. Thangzinga lah chuan zam hmel pu chuang hauh lo hian pasal tha i inti ve nih chuan sakah tur te zawng ve ta ula ti nia, kha sapui pawh khan rim taka a beih hnuah a ei tur a thawk chhuak ve a, laksak pawh duh tawk mai lovin amah zawkin la kap hlum zui a zahthlak zawk e a, a han ti leh charh charh lai chuan chung pasal tha ho chu an lo nui tha hlawm a. An zinga pakhat chuan, Ngawi teh u, he pa hi a kim chiah lo a nih dawn hi, tia nuih hak hak pah chuan, Chu, keipui thla vang i rawn hauh deuh tihna a ni maw? A pa tihna nge? Min ngaidam teh khai, inchhungkhat hnai vai te hi an lo ni reng lo maw? tih pah chuan a vaibel khu hak bawrh bawrh khawp chuan a nui ta a. Midang ho pawh chu lo thum hakin sapui thlavang hauhtu hmel chu an han en thin a, an nuih a zat rualin mak tih rukna chu nei theuh a ni. Chutah an hotupa bawk chuan, Ngaihdam kan dil tawh che a, i lung a awi deuh tawh ang chu maw? Chuan ka zawhna che kha min la chhang lo. Tu khua leh tui nge i nih a, tunge i hming ni le? Dam deuh thluam hian a han ti a, Thangzinga chuan, Indona fahrin ka ni a, helai ngawpui hi ka khua chu a ni, dam taka he ngawpui hi chhuahsan in duh a nih chuan hun tlem tein la nei, a han tih leh bawl takah zawng an boruak chu tang ru ta at mai. An zinga pakhat chuan rawn pan hnaiin, I vut lawh chem te reuh te nen khan huai ber emaw i inti a niang maw? Nungchang mawi pawh i hre lo, keimah hian awm dan mawi kan zirtir ang che, tih pah chuan a chempui hlai tha zet mai chu a rawn vai nghal fuah mai a, a hma ding tlangvala chu han hliam hlek a tum mai a ni. Mahse, a chempui Boruaka a vai thlawn fuah rual chuan amah pawh chu hma lamah chuan a pe tek phei nawk a, a tha pek a na laklawh bawk si a, a ke chhe chu a ti phet deuh a ni. Thangzinga ban puam hlawi zauh tum kha a ni a, mahse chu tlangval chuan a awm hmun lo sawn zauhin chemfawng chuan a bek ding lamah a lo chhut sak ngheng mai si a. Chhun pachanga siruk eng emaw zat a hmuh phah ta zawk a, a luhai ke chheh sual bawk si chu hlam hnih zet petek thlaiin khaupui chhuk fu ang mai hian a bungbu ta vu mai a, thawh chhuah leh zai reng a rel lo. Chu thil thleng chu ran em avangin a thiante pawh chu an hamhaih kher mai. An zinga pakhat chuan silai rawn tin kawh nghalin kah tuma a han insiam rem chiah tihah chuan Thangzinga chuan a silai ngul chu hneh zet mai hian engtik laiin nge rawn hnaih hman tih pawh hriat loh hian a rawn man sak a, a dar hit chhawk khawp a, a rawn sah zawk takah zawng a silai hmeh per tumna lam ban chu zawi hnawk a, silai kawm leh a bek inkhak ri leh chawrh a hriat hnuin a zawi hnawk mai, a khawhmuh pawh a thim nghal mup bawk a. Chutan hotupa ni awm tak chu rawn tawng leiin Naua leh Khatia mi inring lo lai beih ngawt te chu i ngam a nih chuan mipa takin min hmachhawn ta che. A tih lai chuan a bula ding a thianpa chuan silai a lo chuh ve chat a, mahse chu pa chuan lo khapin silai kha dah rawh, he naupang hian a khawmhma chem hi a chhuang riau mai a, ka ral chem i han tem chhin teh se tiin A milu lak chem lian tha zet mai chu han phawrh chhuak a, Kha le, ka ral chem chu lo dang chhin ta che, tih pah chuan a rawn pen phei pawk mai a. Thangzinga nghawng zawn velah chuan a rawn vai nghal fur mai. A che a rang ngang mai a, Thangzinga pawh lo thle tawn zak zakin a hnung tawlh pah hret hret bawk a, a tawpah phei chuan a bum seng ta bik lo. Chu pasal tha chem rawn vai chuan a chem humna lam ban puam chu a rawn hrut thler ta hak mai. Chutih rual chuan a sir lehlamah persawn nghal lawpin tlemah tlemah a ban a chan thelh chu a ni. Chu pasal tha lah chu chau thei lo emaw tih mai tur hian rum nghut nghut chunga a chem vai fur fur pah hian a rawn hnaih chilh zung zung mai si a. Thangzinga pawh a tal buai teuh hle a ni. Chu pa chem rawn vai lo bun bum tuma han kun hniam zauh chu a lu chung zawna chempui rawn thlawk fua a hriat rualin a rin phak bak a rang hian a rawn vai let leh nghal a, chu erawh a bum hman tawh lo. A chempui ral lam tawh chu nghet zet a humin chu pasal tha ral chem hrawl zet mai chu rawn thlawk let leh lam lo dan nan chuan a hmang ta a, a ti fuh ta lo. A chempui chempui a han inkhak ṭek sawk rual chuan a chem hum lai chu bung ta hmawk mai a, chumi bung rawn per chuan a beng hnuai lawkah kut phah bawk zet tur hian a at tel leh nghal a, mahse a chem bung tawh chu thlah chuang lovin a dinhmun siam rem tum chuan a sir hlam vel zetah chuan a lum sawn nghal a, Tunah chuan a dinhmun a chau hle tawh a ni. Chu pasal tha lah chuan tawn hriat anga ni tih hi lang reng mai a, a ral chem han vilik dan reng mai chu dik zaih mai. Chutia Thangzinga han per sawn lawp takah chuan a tha chu han thlah dul deuhin za lo zeta han nuih hak pah hian a rawn tawng chhuak a, Khaia, i khawmhma chem chu a va daih rei zawk ve, I tlanchhiat pui ta mai em ni? tih pah chuan a rawn hnaih leh hrut hrut tawh a. Thangzinga rilru pawh buai ve nak mai. Chempui hman dan chu a lo zir ve fo tawh. Mahse, chempui bung hman dan tak erawh a zir tel si lo. Mahse a u khan kut lawng ngawta hriam keng hmachhawn dan chu a zirtir ve thin a, hman tlak tak ang maw? A hma ding lah chu tawh khirh nasa mai si a, intihnat palh hlau ru tak chunga a u nena an inbei thin ang chu ni ta hauh lo a ni. Mahse, a rilru lamah erawh chuan hlauhna a nei chuang eih lo va. Chu pa chu pawmchilh a fuh tawh lo a ni tih hriain awmhmun sawn zung zung a, beih chu a finthlak zawk dawn a ni tih hre ta a. Chutih laia pasal tha chem rawn vai phe zawk a hmuh rual chuan a thei ang a rangin hnung lam leh sir lamah te chuan a per sawn ta zung zung zawk a. Chutah zet chuan chu pasal tha pawh chu a kum tam hret nal ang tan ta. Thangzinga um kual reng reng a, invaih tih takah a che chu muang ve hret hret niin a lang a. Chau thei hmel pawh pu lo kha a thaw lian tan ta hle mai reng a, a chem vawi khat vaih thelh tha ringawt mai pawh chu chauhna tham a tling tawh a ni. Amah pawh chuan Thangzinga chet dan chu man thiam tan ta. A awm hmunah chuan dingin, Min hmachhawn ta che maw, naua? Khatia hmeichhe dawi zep ang lek a, i hnung tawlh reng mai chu le, tih pah chuan a thaw hulh hulh tawh a. Chu tak chu Thangzinga nghah chu a ni. Chu pasal tha chu bawhchilh tum ni awm tak hian a han hnaih thut mai a, chu pasal tha ralchem pawh chu a rawn phe chhuak zawk mai reng a, mahse a bawh tlang hauh lo. Veilam sira persawn nalh pah hian chu pasal tha chem rawn vaithlawn lak rawn vaithlawn laklawh lai tak chu bawhchilh ta a, a chempui bung ken chuan A nak nemah han tai hrawi in a rawn inher rual chiah chuan a kaih za tha a han chhat ri leh nghat mai zawng. Chu pasal tha kawl hrawng zet mai chu a rum hak a, a thing thit rawp rual a, a chem rawn vai let chu hlauhawm tak a ni. Thangzinga pawh chuan chu kher chu a lo beisei pha bik lo, a mal vunpui chat thawt khawp a, Ral chemin a han tai takah chuan a thu ve ta hnawk mai a, a hmachhawn pa lah chuan tlawm a la tum lo nasa mai. Mipa leh mipa chu khawi nge thut hmunah hian i han chhunzawm ang hmiang tih pah chuan Thangzinga samah chuan thamin a lamah chuan a han phih nghek a, chutih pah Chempuia a nghawng zai hrawih tum a, a han inlek kang chiah tihah chuan a chem humna lam ban rekah tak chuan Thangzing an lo man sak chatin thapui thawhin an in elh ta ngian ngian mai. Chu pasal tha zet chuan thahrui a ngah hle a ni. Mahse tun tuma hmachhawn mek Thangzinga hi chu midang a lo tukzal tawh thin te lakah chuan a tawh khirh hle a ni. Tharumah chuan a chak zawk na a, tuan ranah chuan a phak tlat lo a ni. An han inngelh elh ngat ngat hnu chuan hliam hliamna tak tuar zawk pasal tha chuan a tha chu a thlah ta hret hret a, a chem pui hum laiin a nghawng a chuk tuah takah phei chuan a mitmeng a zamna lang hauh lo hian a rawn tawng chhuak ta. Aw le, ka tlawm e. Tu hmaah mah hian ka la tlawm ngai lo a, tunah pawh hian thih ka hlau hauh lo a nia. Tunge i nih hi hriat ka duh avang chauh a ni, tiin a tha chu thlah dul ta a. Thangzinga chuan ka hrilh tawh che kha. Indona fahrin ka ni. Helai vawm duh ngawpui hi ka khua a ni bawk, a lo ti ve tlat thung a. A ngaihna hriat loh hmel tak a, Pasal tha kawl hrawng zet maina en pawh chu chhanna dang a hmuh belh chuang lo. Thangzinga chuan a sawi dik a ni. Hmana Thangzinga kha a ni tawh tlat lo va, naupang nunnem leh chhawnchhaih nuam tak ni thin kha indona nunrawng tak chuan mi kawlh sen taka chhuah tawh zawk a ni. Chutia pasal tha meuhin ka tlawm e tih takah chuan Thangzinga pawh chuan harsa ti tak chungin a thawhsan ta a. Chutih pah a han hawi chhuak chu an zinga pakhat kha a lo awm tawh hauh lo va. An inbeih tan tirh kha chuan thut hmun remin a lo thlir ve ngei kha a ni si a. Khawnge a pil bo tak, dama chhuak a nih vaih chuan a pawi hle ngei ang. Chu a thinlung zawhna chu hria ni awm tak hian a ke ding thei tawh lo pasal tha chuan ti hian a lo ti a, I lakah hian ka duang chhanna hmu lo mah ila, kei chuan thudik ka hrilh ang che. Keini ho hi ropui khua kan ni a, Kha pa kha chu a tlan chhe thui khawp ang, mi dawih zep a nih kha, a han tih takah chuan Thangzinga chuan, A nih chuan inkhua chu a hla em? tiin a han zawt a. Chu pa chuan han khuh kharh kharh pah hian, Nili vel zet kal a ni, kan sahliam chhuiin kan duh aia thui kan rawn kal phah a, ram chin kan bo hlek bawk nen helai ngawpui hi kan rawn dai ta a ni, A han ti leh chuar chuar a, a hmelah chuan thinrim ang pawhin a awm tawh lo. A hma ding tlangval chu hriat chian a chak hle ni hian a lang a, a en vung vung reng mai a. Chutah Thangzinga chuan, Anih chuan engati nge sapui kha in thah ngawt? Pasal tha in ti ve si, in tan hnawk sakin a awm em ni? tiin a zawhna ngai bawk chu zawt nawn leh ta. Chu pa chu han ngawi vang vangin, Nia, kan hnuchhui, kan hnuchhui beidawng thin tawt nen. kan intawng ta kha a sa hauh kha a lo ti na phian si a, keini lah hlawhchham hlau ve bawk nen thal thlah kher kha chu kan duh dan a ni bik lo. Kan naute zinga kut ram deuh awm kha ka khap hman bik lo a ni. A tira rawn bawhtu che kha Ani pawh khan a kut ram luat a tuar a ni tih pah chuan a tira thang zinga bawhtu a bek a lo chhut sak pa awmna lam chu han melh a, a meng phawk kher mai. A bung but vu naah chuan a lo chat thla fel der tawh a, thang zinga kut thlak chu a lo na hle ni tur a ni. Muangchanga thang zinga lam hawi leh pah chuan, Khaih le, tlangval, ka lu hi la la, Kei zawng tlan chhiat ai chuan thih ka thlang e, a han ti bul hmuk chu a lainat awm lek lek zawk a. Thangzinga pawh chuan a mal hliam atanga thisen chhuak chu hup pah hian, I lu lak kher kha ka tum a ni lo. A tirah khan tha te te khan indawr ilang chuan hetiang hi thleng lo tur a nia, a lo ti ve khauh thung a. Chu pasal tha chuan a hmel a mak tihna chu a thup zo thlawt lo a ni. Ka lu la lo mah la, ka daih rei tawh chuang lo vang. Han zo fel vat zawk teh. Ka ipte puiah khan puan hlap a awm a, kha khan i hliam kha tuam rawh. Chuan ka ral chem leh silai te hi mi tam tak ka lo tuk zal tawhna a ni a, ka roh teh mai a nia, uluk takin enkawl ang che. Tia sawi zo chu chau hle tawh mai a. Thangzinga pawh chuan a hliam tuamna tur chu laiin an inbeih lai tlau tlan chhuak ta chu um zui ngei tum ta a, kha pa khan a thil hmuh leh hriat te a sawi chhuak a nih vaih chuan mi tam zawk nen an rawn kir leh ngei an rawn kir leh ngei a ring a, chutia insiam mawlh mawlh lai chuan a bula tlu sawp nulh tawh pasal tha bawk chuan um zui i tum a niang maw? I huaisen hle mai. Mahse i um zui lo a nih chuan ka ruang hlawm tur hi mi eng emaw zat an rawn kal leh ngei dawn a, i tan chuan a pawi viau ngei ang le, tia khuh zui bawrh bawrhin a melh ngai melh chuan a awm ta reng a. Chutia ralchem leh silai te khawma an zinga tlan chhuak um tura inpeih meuh chuan khua tlai ruih tawh a, A rilruah chuan a u chu a hre chhuak vang vang na a, lo nghah lo nghah khawmuan leh chu tlai zelin a hre deuh a ni. An hnu hma te a rawn hmuh chuan a hrethiam ve mai turah ngaiin chu pa tlan chhiatna lam nia rin chu a han bih thuak thuak a, khua in a thim hnan a nih chuan a tlan reng bik a ring lo, um phak vat chu in beisei a ni. Reilote ah chuan Chhuah chhawng lama a tlan chhiatna hnu chu hmu ta mai reng a, a hnuchhui hnuchhui te chu a lo tih than tawh ngaw hnuaia hnahthel kar sa hnu pawh chhui zat zat thei a ni bawk a. Awlsam te chuan a um tan ta a, mahse malpui hliam chuan a ti khawr ve viau thung a, chutia a han Kal lum leh takah phei chuan thisen hi rawn hnam leh tlat ta mai. Eng chen tak um zui thei ang maw? Khua lah chu thim chhulh tawh a ni a. Do vela pawh chu meichher nen rawn thawk chhuakin silai ri a hriatna lai vel bawk chu chian leh zual tumin a rawn kal leh ta a. Thimhlima kalna chin bak chuan kal zau leh deuh a, Leipui fing emaw velah chuan mihring ruang hi hmu ta, hlauthawng ru tak chunga han en chian chuan a hmel hriat ngai lo a ni tlat mai. A taksa hliam atang chuan tu emaw nen an inbei a nih ngei a ring a, an bul vela an bul vel pe hun te chu han bih kualin sanghal sa chan laklawh lai lo awm te chu a hmu bawk a. A bul lawkah chuan ruang pakhat lo awmin a bek dup dul khawpin hliam a tawrh bak chu a lo him viau thung a, a rilru chuan thil thlen dan tur awm ang te chu a han chhui dawn nghal a, a nau chem bung a han hmuh takah phei chuan a hlauthawng zual hle mai a, hmun tin maiah chuan thisen la ba niaih nuaih mai bawk nen a nau chuan Chung mite chu lo hmachhawnin an inbeih fe hnu an man ta ni ngeiin a ngai a. An kalpuina lam tur nia a rin chu han bih kual fe hnuah chuan chhuah chhawng lama hniak pherh thla vung lamah chuan a insawr bing ve ta a. Chutia zan thim hnuaiah chuan thui tak an kalpui thei bikin a ring lova, bakah. A hniak chhui lai chu pahnih hniak niin hnah nema thisen lo kai leh zauh thin te chuan a rilru chu a tibuai viau bawk a ni. Thangzinga hliam tuar chu a mantu hian a kalpui lui zel ah ngaiin a thinrimna leh hlauhthawnna chuan a zar buai viau mai a, a ruang hmuh te Iptepui leh chem a laksak bakah feiki bar chu hawlh pah bawkin a meichher ken lai chu a langsar lo thei ang ber turin a lek hniam a, an hnu hma chu an thup lem lo bawk nen a kal sawt ve fu mai. Thangzinga pawh chu a theih tawp a chakin ngawpui thim ruih karah chuan a put zung zung a, A um mek pa chu hlau tlan chhia tih takah rinaiin a kal chak a. Mahse khawthim hnuaiah chuan a kal sawt hlei thei ta bik lo. Thangzinga nena an inkar chu lo fing hnih emaw chauh a ni tawh a. Zan khua inkal pawh ni se, an khua chu la hlat hle bakah chulai ram chin chu hre meuh lo va. A pan lam pawh hre chuang lovin a ar khawthim dai ve thawih thawih tawh mai a ni. Nakinah chuan kawrte tui awmna hmun chu thlengin a dang ro lutuk tawh leh chau tawh bawk si chu a thu chawl ta a. Tui luang ri kar karah chuan a hmaite han phihin fimkhur zeta han hawi kual hnuah tuitling chu sepui a sepui tui dawt ta kuang kuang a. Tui diary chhak a hriat rual chuan han dak chhuak nghalin chu ngaw hnuai thim ruih mai thla engin a chhun det zauh zauh kar a. Hmuh theih tawka zau a han thlir kual lai chuan a bul lawk lung chung atang chuan tawng ri a rawn chhuak ta, a va han phu nasa teh reng em, thla chu nei ngat se zawng ram ar tui awp pal thlawh ang chauh a niang chu. Chhun lama a thiante tuk zaltu aw bawk kha a ni. Mahni thiante pawh chhan ngam lo, mi dawi zep chu dam tlak pawh ni lo che chuan a rawn ti ri chu ring hauh lo na a, a fi em em thung a ni. A silai hnung puak chu zawi muang a lak thlak tumin a han inher rem hret hret a, chutih lai chuan i silai kha leiah dah la inher rawh le a rawn ti leh ta khauh mai a. Chu pa chuan zan thimah pawh a hmu thui bik bik hle ni tur a ni. A ni lah chuan a hmu thei meuh si lo. Chu tlangval tuai tir tuan rang zet mai kha. Kha tlangval tuai tir tuan rang zet mai kha. A hmel en ngawt kha chuan a zuamawm viau mai tak a. Mahse, amah kut thlak tumtu apiang mai kha. An chan a chau hle zel mai si. An hotupa nena an inbei lai pawh kha ngun takin a lo en ve a. A rei hret hret a, an pasal tha chu a bet zawk a tang hret hret tih chu hai hek lo. Silai a kah pawp tumin a han tin ru deuh thin kha a ni a. Mahse kahna hun remchang reng reng a hmu thei lo. A kah thelh vaih chuan a chan tur la hre chiang si a, chuvangin dam taka an khua thlen leh a duh a nih chuan an inbeih buai lai taka rehsan mai relh ruksan mai kha a fuh zawkin a hre deuh a ni. Mahse ram chin hre lo leh pan lam bik pawh nei lova sapavah a ni bawk a, A mual inpharh dan leh khan awm zawng zawng pawh hretu tan chuan um phak mai chu a harsa lem lo a ni. A bei chu dawng ru hle tawh a, mahse awlsam taka inthah tir ngawt chu a tum bik lo. Hun remchang a hmuh phawt chuan finrawl chhuah ngei tumin, Aw le, ka tlawm e, i duh chuan min han kap ta che, mi inring lo lai nang chinga hmanrua neih tawh loh Hnuakah te chu ka ngai ropui lo khawp mai, tia han tawng el zauh pah hian amah tin mek tu lam hawi chuan a inher ta a. Thangzinga chuan mahni thiante tlansan duh khawp a dawi zep te hi ka dah sang viau bik lo. A tirah khan tha te tein sawi ula, khatiang kha kan thleng lo tur hi nia le A han tih takah chuan chu ropui pa chuan beiseina a nei thar leh ta. Finrawl chhuah ngei tuma inseh ruh pah hian anih chuan insiam rem ang hmiang. Ka nunna min zuah sak chuan i duh angin ka awm ang, ka silai leh hmanraw dang pawh hi i nei vek dawn nia tiin a han pan hnai hret a. Thangzinga pawh chu rawn ding hnai hretin silai lek vel chu a zei lutuk lo va. Chu chu finrawl chhuah tum ran pasal tha chuan. A lo hmuh hmaih hauh si lo. Khawngaih takin ka nunna chu min zuah sak rawh. Ka nupui fanaute ka tel lo chuan an dam kha chhuak zo lo ang. Tih pah chuan kawrte kam hmun awl deuh laiah chuan a ṭhingṭhi ta a. Nu leh pa chan tawh thang zing atan chuan chu pa thusawi zet chu a ri a va ring si em? A nupui fanaute baihvai mai tura han ngaihtuah kai chuan a khawngaih ta hle mai a, intiamkamna fel tak nena sezawl chhuah mai a tum ta zawk a. A han pan hnai hret chuan, han pan hnaih leh hret pah chuan, I fapa rual lek hma ṭhingṭhi tur i ni lo ve, thah che hi ka tum ber pawh a ni lo, phuba la tura i lo let leh dawn a nih loh chuan ka kal tir ang che, a ti ta nge nge a. Chu ropui pa chuan aw khur deuh dur dur chung hian ka lawm e, ka lawm tak zet a ni, ka chungai that nei ka hre reng tawh ang, tih mawlh mawlh pah chuan a rawn dak chhuak a, ka thiante phuba la tur chuan ka lo kir tawh lo vang, tia han ngawih dat hnu chuan tunah hian kan ching fel law law zawk ange tih thut pah chuan Thangzinga malpui hliam puan hlap hmanga a tuam nial nualah chuan a ṭham ta ngheng mai a. Thangzinga pawh a beisei loh lutuk a, chu pa rawn chet thut na lakah chuan a inveng hman bik lo. A ke hliamin a tur ut ut tawh lai a, pachang thapui meuhin a rawn hmeh chilh thut takah chuan a rum ve hawk mai reng a. Ṭan hmun siam tuma a han tawl a han tawlh hnung hret chu chu ropui pa chuan rawn bawh chilhin a silai hum chhuhsak tum chuan a rawn phih ta nawk mai a, chutih pah chuan a rem lai laiah a tum zawt zawt reng bawk a. Khatia Thangzinga hmaa a han ṭhing ṭhit khan a malpui hliam aṭanga thisen chhuak zaih zaih chu a hmu fuh tlat a, a zuam phah ta deuh bawk a ni. A tum ang taka a malpui hliam a han ṭham sak meuh chuan e, a ti fuh hle zawng a ni. A silai lek vel a han hmu aṭang khan a zuam tawh sa hrim hrim bawk a. A ṭhiante phuba lakna remchang a hmuh chu bawhpelh a tum bik miah lo. Mahse chu tlangval tuai tir hliampui tuar bawk chu hliampui tuar tawh chu si chu a lo la tang thei fu mai a, awlsam taka a silai hum phih thlak sak a han tum chu kawi hrui phiang chauh a ni, a phih nat leh a let rang hi ni ngawt mai si a, chumi hnu chuan Thangzinga kawng zawn velah chuan han kuah thutin hnung tawlh dawrh khawp chuan A nawr ta a, chu zet chu ti fuh hle mai. A ke lehlam ring tha ngam meuh tawh lo. Thangzinga chu inpal buaiin kawr kam lungkhawk rawk kar a. A tluk thum dawt rual chuan a lu chu tauh hai chhawk mai a. A mi um lai ringawt ngaihtuah tlan a ni a, a malpui hliam atanga thisen chhuak lam reng reng a lo ngaihtuah chang lo. Thapui thaw a innuai hrep Innuai hrep tawh a nih bakah a hliam atanga thisen chhuak reng chuan a lo ti chau hle tawh hi lo ni a. Khatia ropui pasal thain a malpui hliam a han tham nghek chinah phei kha chuan a tha chu zawi hnawk hian a hre tawh a. Chutih laiin chu ropui khaw pasal tha lah chu thih tha tak meuh a tan lah tih takah Tangkawng ral khel ang mai hian a ri phut phut mai bawk si. A tlukna lama a lu a han tauh haih chhawlh takah phei chuan ngaw kar thla eng zam thim eng ruih hnuaiah chuan a khaw hmuh pawh a fiah ta lo. A silai hum lai pawh a chelh nghet zo tawh ngang lo a ni. Tunah chuan ropui pasal tha zawk chu a fawng chelhtu a ni leh ta. Silaia Thangzinga tin chung chuan a han tawlh hnung hret a, ani zawng silai a han chelek vel chu a zei thlarh mai a. Thangzinga rawn thu chhuak ve mek tin chung chuan Vaupung tihnat viau lam a ni lo, a hunah chuan dawl zawrin zawr ngam ila, huaisen taka tual thih ngawt ai chuan a thlan awm zawk a ni, tia han nuih kak kak pah hian, Nupui fanau pawh ka la nei aw zawng lo ve, naua i naupang thinlung duap zet khan a ti chak lo che a ni, tunah chuan i tawpna a thleng dawn ta, min chah duh te i nem, tia elsen zeta han bihchian vel chu an rual a. Thangzinga pawh beidawng ru hle tawh a ni. A lu hai mai bakah a taksa zawi nghulh mai chuan a chet a ti sak em em a, a malpui hliam atanga thisen chhuak belh zel tur chu hup tawk tawkin a tira lo kap pawp lo kha inchhir hle tawh a. A nihna takah chuan kah nghal pawp kha a duh a, mahse silai chu a la chawi puah ngai miah loh bakah a u chuan silai nih phung leh a hlauhawm dan te a lo hrilh fo tawh na a, a taka han hmet puak tur meuh chuan a lo zuam lo deuh pawh a ni mahna. A lo thi ta nih pawhin a u chuan phuba a la rawn la ngeiin a ring a, Pialral kawt chhuah lama a nu leh pa te hmuh beisei vat chungin chu pa silai puah hun chiah chu a nghahawm chhun a ni ta. Chu pa silai puah hun chiah chu a nghahawm chhun a ni ta. Beiseina kaw leh nghak a hun thim tak pal tlang tawh tu, indona fahrin fahrah nun hrehawm tak pal tlang mek tu chu a taksa hliam avanga a chauh tawh hle laiin silai kaw hmawr chuan a bih ngur mai si a, a tan chuan duhthlan tur hi vang hle tawh a ni. Chutih lai tak chuan boruaka eng emaw rawn thlawk thla vuai a hriat rualin silaia amah tin mek tu taksa a feiki bar lut hrawih thawm chu a hre chhunzawm nghal a. Patling hlam aia sei mah tur fei hrawl zet maiin a han thil tlang a han thil tlang hrawih rual chuan vir nawkin a dinna atanga hlam khat velah chuan a leng zui ta aih aih mai a. Hringnuna hlimawm lai ber hi enge ni tiin inzawt ta ila, chhana tur ngaihtuahin kan ching al dil din zut mai a awm e. Beiseina reng reng awm tawh lohna hmuna kan ngaihtuah phak miah loh beiseina rawn thleng thut thin hi a hlimawm dan a rilin a mi deh dan pawh i thuk riau thin a ni. Chumi zan ngawpui thim ruih hnuaia mihring ruang am a lan theih ruau ruauna hmunah chuan Meichher tel lo pawh a zan thim lo hmachhawn fo tawh. Do vela chu meichher ken lai a ral hnu pawhin a chawl chuang reng reng lo va. A mual leh khan awm dan atanga chhutin a um mek te chuan hmun hniam lam an pan hret hret a ni tih a hre thei a. Thawm dim tak leh hmanhmawh ru tak siin a kal ve ngat ngat mai a. Kawrte kan tuma intintuah mek lai chuan a thlang lawk Hlam sawm vela mihring thawm ni awm tak a hriat chu pan ta ngawt kha a ni a. Hlam nga emaw leka an inhnaih tawh ang tihah chuan beidawng leh chau taka nau tawng ri chu hre phak ta. A fei ken lai chu hum nghet sauh a, kawr kam hmun fai laia silai keng ni awm tak pawh chu a hmu thei ta. Chutih lai tak chuan rawn tawng chhuakin a nau thang zinga tawpna a thlen mek A thlen mek thu a han sawi zawh a, diriam tak maia han thlek vel a hmuh zet kha chuan e, a thinrim leh rilruna chu inseh ruh teuh tawh mai a. A silai a hmeh per hma ngei a, chet lak a ngai tih hrethiamin a nau kah tuma silai tin kawh mek Ropui pasal tha chu hlam thum vel lek atang chuan a khawh ta pawp mai a ni. Zan thim mah ni se, ngaw kara thla eng rawn lut phoh phoh chuan ngaw chhung chu ti eng deuh ruau bawk a, chu chu a chhawr tangkai bawk a ni. Fei a khawh chhuah zawk rual chuan amah pawh chu zuang chhuak nghalin Thangzing a lo tlu sawp nuai chuan buaipui nghal a, A tunge lawm zawk ang tih chu sawifiah thiam a har hle zawk a ni. Thangzinga pawh a intipachang ve hle na a, thihna ko tlanga din mek laia a u hmel a han hmuh meuh chuan a hlauh vang ni hauh lo hian a mittui chu parawl teuh mai reng a, Chutih rualin a inthiam chiah lo a ni. Amah maia khang pasal tha rual a lo va pawh ngawt mai kha chu rilru fima a ngaihtuah let hunah chuan at thlak a ti ve ngawt ang. Mahse a u do vela chuan chutiang lam chu engmah a zawtin a sawi miah lo thung a. A hliam atanga thisen chhuak nasa lutuk chu tihtawp sak tumin a vir buai hle mai a. A tuamna te thlak a, a han Tihfel hnu chuan rawn dak chhuakin, Tuna chinah chuan nangmahin i tla hrang tawh hauh lo ang, a han ti thum chhak mai chu Thangzing atan chuan a va zahawm dawn teh reng em? Ka tih palh a ni, a tih sap laia a uin feia a khawh hlum tak. A belh chian mek lai chuan a thut hmun te lo siam rem ve in a han thaw ham ham a, a thla muang siai siai mai a ni. Dovela chuan a nau chu puak a han tum ngial na a, Thangzinga lah chuan a lo duh bik aw zawng si lo a, a tiang hawl tur te sah sak hnu chuan zawi muang in puk lamah bawk chuan an let leh ta a. Puk an thlen meuh chuan khua chu a var chiang tawh hle a ni. An thah tak te hmanrua leh buhfai ken te chhkhawm sak vekin tunah chuan hmanrua an nei tha ta fu mai a, silai bakah zen leh a mu te, milu lak chem leh chempui pangngai te pawh an nei ve ta. Silai phei chu fung thum ngawt mai an kawl der a, chung zinga pakhat erawh chu Thangzinga khan pakhat beka hem nana a hman avang khan nge ni, chei that fe loh chuan hman tlak a ni lo thung a, khang ropui pasal tha te khan silai lo chawi kim thap phei se chu silai fung li ngawt an nei dawn tihna a ni. A tir bera Thangzinga rawn bawhtu khan silai hum ve loh danah buk nghak atana an hruai ni ngei in a lang. Sanghal sa lah chu an ngah ta viau mai bawk a. An awmna puk tualah chuan repna tur te siamin Dovela chu vir buai kher mai. A nau chet ve chu phalsak lovin a awl hneh viau mai a. A dam an damdawi hriat ang ang leh hmuh phak ang ang te la khawmin an theih ang tawk chuan Thangzinga hliam chu an enkawl dun a. A taksa khawimaw lai laiah chuan chhinchhiah awlsamna tur ser nung a kawl ve nual dawn a ni. Chulai hmunah chuan furpui te han hmachhawn leihin Thangzinga dam fel hun nghah pah chuan an silai neih thar hman dan te chu an zir tan ta a. Silai zen fungki thum chauh an neih bakah silai mu lah chu an ngah lo hle mai a, rem tak chunga an hmanraw neih ang chhun te hman dan an zir pawh ngai dawn a ni. Tin, Dovela rilruah chuan an awmna lai vela silai han kah puah vak mai chu him tawk lova hriatna a nei a, an kiang vela nungcha tam tak an hnawh tiau dawn bakah sapela ramvak thenkhat thenkhat ten sapela Ramvak thenkhat ten an thawm an lo hriat vaih chuan a pawi thei hle dawn a, an theih anga thawm chhuah tam loh chu an tan an himna atan a pawimawh ve tlat a ni. Chulai hmunah chuan engtia rei nge an khawsak anga, engtiang chiahin nge a nu leh pa te phuba la tura chet an thawh ang tih te chu a rilru kaptu lian tak a ni. An vah vaih hun leh ni te pawh a lo rei tawhin thlasik tum eng emaw zat an lo tuar chhuak ve tawh a. A nu leh pa thata an khua mai vapa chantirtute chunga chet lak dan tur chu a bang bo ru hle thin a. An khawruntute kha khawi khua nge an nih lah chu an hre si lo. Tuna anmahni rawn pawhtute kha Thangzinga sawi dan hmangin ropui khuan nih hmel a, Mualkawi khawlalnu kha ropui lalfanu ni tih te a lo hriat ve avang leh khang an thah tak pasal tha chhungte kha hmuh ngei duhna a nei bawk a, a nau Thangzinga chet dan kha dem hauh lo. Khang pasal tha te khan pangngai takin lo dawr ni se, Thangzinga hian kut a thlak hmasak chu ring miah lo va, kam khat maiin a sawisel lo bawk a ni. Chutih laiin Thangzinga lah chu a inthiam lo ru em em mai a, ama thua khang pasal tha te a lo va hmachhawn ve ngawt mai le, nikhat thil thu lek a, mi pathum ngawt mai a han tihlum te chu a ruk tak chuan a inthiam thei lo a ni. Chu a chhapah thi lo a ruangin a chhuak a, a u lah mang anna siam sak bawk. A tleirawl thisen han lum phat kha lo nghak hret seng zawng, khatiang teh nuaih loh deuh a inbiak rem mai theih te pawh ring a. Mahse tuna a inchhirna chuan engmah sawtna a nei tawh si lo. A dam khawchhuahna An dam khawchhuahna bul ber tia chhal ngam, savawm laka an nunna chhan saktu ruang a han hmu thut kha a insum hman ngang lo a ni. Dovela pawh chuan a nau rilru tur chu hrethiamin a tana nuam lo turin a tawng chhuak duh hauh lo va, chutih rualin thinrim laia thil ti buan buan tawh ngai lo tur leh englai pawh fimkhurna hloh ngai lo tur leh thluak chu dah fim tlat tur erawh chuan Thangzinga chu fuih a, Thangzinga pawn. chu chu a vawng reng tawh ang. A u chuan hau hrep pawh ni se awm a tihpui em em laiin inzirna tur a la ngah zia chu hriat chian phah hle thung a. Rawbur hmanga buhfai an neih ang ang te an han chhum leh takah chuan chaw pangngai ei lovin an lo an lo awm rei tawh bawk a, tui an ti dun ngang mai. Zan khat chu an chaw bar fel puk tuala meilum an ai lai chuan muk tak hian do vel a inngaihtuah leh rauh rauh thin a. Chik taka u che vel lo mitmei reng thin tu chuan hai hek lo, ka u chawi lai atang khan eng emaw ngaihtuah niawm tak hian i ngawi leh vung vung thin a, i nuam sam lo deuh nge ni tiin a han zawt ta chawt mai reng a. Do vela pawh chu han nui deuh hakin, A ni maw, ka ngaihtuahna ka lo kawm tui lu deuh a ni, hrilh che chu ka tum tho alawm, a han tih takah chuan Thangzinga chu a u thusawi ngaithla turin a inpeih nghal at mai a. Chutah Dovela chuan, Helai hmunah hian thlasik vawi tam tak kan lo hmang ral ve ta reng mai a. Han nawmsam loh chang leh hun harsa han paltlang han paltlang chang te chu nei ve bawk mah ila, helai hmun chhuahsan tura ka inngaihtuah hian ka lung a lengin ka ngaihtuahna hi a hnim ru tlat thin a ni, tiin a han ngawi vang vang a. Thangzinga chuan, Enge chhuahsan kher a tulna? Tihian kan awm reng thei alawm. Eitur ni se a tam a, tu dang nge kan ngaihchuan le? tiin an lo zawm ve bawk a. Chu tak chu a ni, ka ngaihtuahna tibuaitu chu. Hetia kan pahnih chauha kan awm pawh hian kan hlim tawk em em a. Mahse heti ringawt mai a, kan vanglai hun te kan hmang liam a nih chuan kan kum te lo tam ve hret hunah hreawm kan ti dawn a ni. Chuvangin eng emaw ti kawng zawng tal a, khaw chhung lam kan hnaih hi hun tawh bakah kan khaw haltu te pawh hi kan zawn chhuah ngei a ngai a ni. Kan nu leh pa te phuba lak ngei a tul bawk. A han tih leh takah chuan an ngawi dun ta vang vang mai a. Thangzinga pawh chuan a u thusawi chu dik hle hian a hria a, a u nen chauh a an khawsa chung pawhin khawharna chuan a tibuai ngai lo, naupang a mai a la nih lai a, a then rual te lak bo sak a nih hnuah a tawn leh hmasak ber te lah chu mi kawl hrawng leh thisen zan a nei miah lo an ni a, mahni mihring pui Han ngaih em em na chu nei bik miah lo a ni. Chulai vawm duh ngawpui chhung hmun tin mai chu a hre chiangin tui luang ri leh ngawpui nungcha hram chiah chiah te chuan a lunglen an hnem tawk em em thin a, chhuahsan tura inngaihtuah ringawt pawhin a ngai ngam ngang lo a ni. Mahse u sawi ang khan a nu leh an nu leh pa thattute khua chu zawn chhuan phu tawk hremna an pek zet loh chuan a nu leh pa thlarau chu hahdamin an awm dawn si lo. Chu thil hlen chhuak tura an chhuah hun nghak a awm chu an ni zawk ngei mai si a. Nakin deuhah chuan Dovela chu rawn tawng chhuakin, Ropui khua kha kan zawng phawt dawn nia, ka pa sawi dan kha chuan kan khua atanga chhim chhak lam deuhah ni thum kal vel a ni e a ti tlatin ka hria, kan lalnute khua hi a ni a, ani kha chu anni kha chu kan khawruntute an nih ka ring lo. Engpawh ni se, khawchhung lut rawih phawt ila, Chuta tang chuan kan awm zel dan tur chu chiang thei zawk ang, tiin a rilrua lo ruahman dan chuan sawi ri ta a. Thangzinga pawh chuan a u thu chu hnial enah a en loh bakah a taksa hliam te pawh dam tawhin a tleirawl thaza chu ter leh at tawh zawk a. Anih chuan naktuk lamah kan chhuak nghal mai dawn tihna nge? Kei chu i tiang apiang kha tha ka ti mai e, tiin a u chu a thlawp zia an sawi ri ve zauh a. Tho do vela chuan mut hmunah han ngaihtuah nawn leh phawt ila, khawchhung luh hi kan tan hian a him lo thei bawk a. Kan chungah khuanun zah a ngai anga remhriatna thar hla zawk nen zing kan tho turah a ngai teh ang. Kha, i hliam te pawh dam chak fu mai, indim deuh erawh i la mamawh dawn a ni, tih zauh pah chuan a nau ngaihtuahna buai mek chu han enin Boruak han tih zangkhai hlek chu tha deuhin a hre deuh a, Ropui khua chu nula hmeltha an tam e tiin an sawi thin tak kha maw, tak tak ni maw? I hmel duh zawng te pawh i tawng mial thei a nia, a han tih zauh chuan a thawk tha khawp mai. Ramhnuai pil rila nun chan zir leh ralṭi reng reng a hun tam zawk hmang ṭhin tih takah tlangval tlangval hre ve uaih tawh Thangzinga thinlungah chuan nula lam chuan a rilru a lo luah ngai meuh si lo va, chutia a uin nula hmelṭha chungchang a han sawi rik zauh takah chuan a ti phur kher mai a. Tleirawl rilru hmanhmawh dawh theihna in hmun a chan tlem em em hun lai a ni bawk nen, a tuka ropui khawpui pan nghal ruak ruak mai chu duh tawh a ni. Do vela erawh chu lungfing hret tawh a, nu leh pa nei lo fahrah dinhmun hniam zia te, a mi nawlpuiin an en an en tleu tlat thin dan te chu a lo hre ve riak ruak tawh a, an khuah ngei pawh khan An Lalpa Hrangvunga khan fahrah te chu ngaihsak viau thin mah se, an tana ngaihthlak nuam lo tawngkam lo cheh tawk hi an awm leh tlat thin a. A rualpui te zinga fahrah naupang thenkhat pawh kha mi zingah an inkil tawih hle thin a ni tih a ngaihtuah chhuak a. Chuvangin anni unau pawh hi miin an dinhmun dik tak an hriat hunah khawngaih a hnehin an lo diriam hle thei a ni tih te thleng chuan a ngaihtuah a. A nau Thangzinga hmela phurna lo lang a hmuh pawh khan a lainat ru em em a ni. Chutiang vel ngaihtuah chunga zan rei fe thleng an titi hnu chuan an muhil ta a. Dovela chuan a mumang lamah A nu leh pa te lo hmuin chhungkima'n chen ho hun lai ang chiah khan an lo khawsa a, hlim taka thlengpui an kil lai chuan an chiar ve nak nak a. A pa in thu tak fe mai a, thu a sawi takah chuan an lo ngaithla thap a. Chalkunga chuan ti hian a lo ti a, Hei tunah chuan ram tang rual in lo ni ve ta a, i nau pawh thing nawi awl rual a lo ni ve ta, Keini chuan in tan kan tha leh zung kan lo chai chau zo tawh a, tunah chuan in kawva a innghat ve thung tawh dawn a ni. Nakin lawkah chuan nupui chhia tha te pawh in la nei duh ngei dawn a, chutih hunah chuan hei hi hre reng ang che u. Mi tumah hi an chhungkaw dinhmun leh an neih thil lamah teh lo ulang An thinlung zawk kha thlir hram hram tur a ni. Hmelthatna hian kum tam a daih lo va, mize tha erawh chuan dam chhung a daih thung a ni. Eng dinhmunah pawh ding ula, meithai leh fahrah te hi hlamchhiahin thlauhthla ngai suh ang che u. Kan thinlung chhungril teh fung tura khua ruat an ni a, An lakah that in chhuah dawn nia, a tih dap dap lai chuan a nu pawh chuan lo tawng ve in, I pa thusawi hi vawng reng ang che u, farnu in nei lo in nei ve lo va, chuvangin hmeichhe zeizia hi in zir chian hle loh chuan in hreawmna khua tiseitu tur a ni ngei dawn a ni, kan awm loh hunah pawh in unau hian in thlahthlam reng reng lo ula. Mahni thisen zawmpuite thlauh thlatu chuan khuanu malsawmna pawh a thlauh tel thin a ni, tia lo tui hnih mek lai chuan an in chu vawi leh khat a rawn alh ta phut mai a. An thlengpui thawh sen a tlan darh nghalin mahni sahimna zawng chuan an lo phili buai a. Dovela chuan a nu leh pa chu au tuarh tuarhin, A nau bana kai chung chuan in kang atanga tlan chhuah ngei tumin a lo phili nasa mai a, chutih lai chuan tuemaw hian rawn rawn sawi nawk nawk a, a han men chuan puk thim zet chhungah chuan thu chhuakin a nau thang zinga chuan an lo chelh vat a, Engati nge i manga tha meuh nang e, i rum nasa lutuk a, ka kai tho ringawt che nih kha, a lo ti sawt sawt a. Dovela chu a inngaihtuah fim thei ta, a taksa chu thlan fim hian a lo bual huh vek mai a. Puk pawn lama han en chuan khua chu lo var det det tawhin mut leh tumna pawh a nei tawh lo. Mahse nau hrilh hai lutuk chu han nuih sak pah hian, Nia, ka mang a fuh lo deuh a ni, kan inkang lai kha ka lo hmu alawm le, tiin a han peh hel hret a. Thangzinga pawh chuan eng danga chhang ta lo chuan, Hei, khua var tan tawh tho a, mei lumah kan ti ti dawn nia, mei kan chhem ange tih leh thawh chu rual nghal a. A zam that danah mu nghet vak bik lo niin a lang. Chulai hmun chhuahsan tura an rilrun han siam meuh chuan e, a deh lo na fu ni tur a ni. Zan dang ang chuan an mutui meuh lo a ni. Ni a chhuah fel meuh chuan. An bungraw neih ang ang te chu tel felin ken tura an tih bak chu puk kil lamah chuan an dah tha hmak a. Tukthuan hma takah barin silai an ak ve ve a. Iptepuiah chuan an thei ang tawka tam sarep ak bawkin puanhlap pakhat chu an mutbu ni mai a, do vel chuan puk kil a. A feitun chu han thlir vang vangin kha leh chen a lo chul nel tawh. Sa engemaw zat a lo tuk zal ve na ber han hnutchhiah ngawt chu a ngai ngam ngang lo ni tur a ni. A keng tel ta nge nge a. Iptepui puar lah ak chung leh Fungki awrh bawkin ropui pasal tha te tual tah puan chu an veng tah bawk a, silai sei reng rawng pu a. Puk tual an han mawi zet zawng an lian dun thelh thawlh bawk a, an hmuhnawmin an tawrh hlelh awm hmel hliah hliah mai a ni. Umm. Tikhan zanin atan chuan i duh tawk ve leh phawt mai ang aw.